Pu Speaker, ka lawm e. Rorel tura kal kan ni a, Mizo mipuiten min beisei dan siamtute dan siam kawngah taima tawk lo te a sawi te pawh kan hlawh fo va, vawiinah kan Home Minister in The Mizoram Regulations of Firework Bill 2026 state dangah pawn a nei tam lutuk loh a rawn duang chhuak a, House ah kan han sawi ho thei hi lo awm ka ti a. Pu Speaker i remtihna in hemi bill ka luh hma hian thahnem ngaihthua i office zahawmna vawn a tulna kawngah kam hnih khat han neih belh kan duh a awm a, kan House Leader pawhin min lo hriatpui tul tih ka nei a ni. Tun tum kan session tur atan hian Sorkar Government bill a lut muang em em a, Business Advisory Committee, BAC, hi August ni 14 ah kan thu a, kan thut tur pawh PNAD, PAD lam pawhin department te pawh a hriat tir a, bill nei tur zawng zawng te amendment emaw bill thar emaw ni 14 hma a theh lut tur a tih kan ni. BAC kan thu a, sorkar bill pakhat chiah a lo thleng a. Kan hrethiam lo khawp mai a, a hma deuh lawkah nili ni nga kal tawhah Cabinet meeting in an thu pass te lam tak bill a lo lut tur panga paruk a awm dawn tih kan hmu bawk si a, a lo lut reng reng lo va, kan Speaker hovin BAC thu te kan buai viau a ni. Kan han sawi hona ah phei chuan kal zel turah kan invenna leh Kan inthlah dah loh nan vawiin August ni 14 a bill lo lut lo chin hi chu pakhat mah i table lo vang. Emergency a awm a nih chuan kawng chi dangin a a hma la mai sela tiin thutlukna deuh reuh pawh kan nei a. Amah chu khami ni khan PAD department te kan assembly chhunga kha lo ngaihtuahtu hote pawh kan han inbe kual a. Bill pakhat chu hei he thu kan sawi tur home atangin hei vawiin a rawn lut dawn e tiin kan ni tiamah khan home atanga luh tur thu kha chu kan lo dawng ta a. Chumi pahnih chu tun session a ngaihtuah turin i chhawp ang kan ti a ni. Chutiang chuan BAC pawh kan sawi a, kan thu a, kan awm a. Hun a lo kal deuh va, kan ministry hrang hrang ten kan bill neih te tlai takah, Assembly ah kan theh lut a, kan Assembly in kaihhruaina kan dan ah hianin member te hian kan bill reng reng hi four clear days ah kan dawn hi member te chanvo a ni. Nili tal kan kawl ngai a ni a, bill tam tak a lo thleng leh si a, a nihna takah chuan engtin emaw ngaihruatin lunglen a hril chang chang tiang deuhin Kan Speaker thatna zarah vawiinah hian in bill te tam tak hi kan ngaihtuah dawn a ni dawn chauh a. Zirtawp zanah kan hmu a, inrin ni ni khat, Pathian ni ni hnih, thawhtan ni thum, four clear days hi kan nei lo hrim hrim. Bill tam tak hi ngaihtuah thei kan ni lo. Chu chu he sorkara ministry chaktu tam tak te kan inthlah dah vang tih hi ka sawi nawn duh a. Kan House Leader pawh ni Minister zawng zawng te hei aia tang tura kan tih loh chuan, Dan kan duang a, kan table tawh a, cabinet ah kan pass tawh a, a kalpui na tur assembly kan thlen tir thei lo. Assembly zawmna kan vawng lo leh kan pawt fana hi a tha lo ka tih vangin chu chu thuma hruaiah Pu Speaker, i sawi atana rem chiah lo he lam atangin kan sawipui che a ni. Pu Speaker, tuna The Mizoram Regulations of Fireworks Bill, 2026 chungchangah hian sawi duh ka neih point thenkhatah chuan a hmasa berin Section one Sub Section two a inziak kan mla zawng tak Pu Ke Hramua a rawn sawi a kha a serious khawp mai a, Mizoram chhungah kan dan siam reng rengin kan Unaute autonomy hrang nei te, address thiam taka kan tih kan dan siam te, anmahni in enkawlna hrang bik an neihna hi kan zah fo hi he state tinuamtu tur a nih vangin helaiah hian kan lo hmaihthelh palh awm a kha. It extend to the whole of Mizoram tia kan dan kuat a kha a lo dik lo a nih pawhin insertion thar siamsak kha phalsak ila hei hi kan. Changtu Minister pawhin nakinah rawn ngen mai se thain ka hria a, hei hian kan in unauna tur atana a that ka beisei a ni. Tin, Pu Speaker, Section 2, Subsection Section 2 A ah khan Child tih kha rawn dah a, Child not complete 12 years old a tia. Child kha kum 12 complete lo tiang khan a rawn sawi a, amah chu Juvenile Justice Act 2015 ah hian Child and Adolescent Labour Prohibition and Regulation Act 1986 ah hian kum 18 thleng hi a ti si a, kum 13 a teenage ho kha engtin nge ni dawn tih kha hrilhfiahna dan a kal dawn chuan helai hi hrilhfiahna engtin nge niang tih kha man a hrem ni dawn ta ang selangin Juvenile Justice Act hnuaiah hrem khan ni leh si engem tih lai kha ka zawhna a ni. Tin, Section 2 C Fireworks hrilhfiahna khan Low Hazard Explosive tih kha a awm a. Low Hazard Explosive tih khan Mizo ten halpuah kan tih te, bomb kan tih te kha a huam nge huam lo. A hrilhfiah tam berah kha chuanin halmawi lampang te leh thil dang eng emaw eng chuai chuai leh mak deuh deuh khu deuh lui lui kha ang riau a, a ring pawh kha a tel thei mai thei a, khalai te kha hrilhfiah deuh a ngaiin ka hria a. Section 3 atanga Section 5 ah khan District tina Deputy Commissioner te remtin a lova hal leh khap kawl khap chungchang kha a rawn siam a, kan members a awm tak Serbi bialtu mla Pu Lalinsanga Raltena a rawn sawi lai kha ka rilru a awm a, Deputy Commissioner ten ken kawh tur kan tih laiah hianin heng Assam Rifle a ni emaw CRP emaw BSF camp atang te pawn halmawi te tiin an Holi leh Puja ah te an han hal te hi he dan hian a huam nge huam lo? An ni hi excluded hemi dan ina a huam loh deuh ah kan dah nge dah lo tia kha min han hrilhfiah se. He dan hian Mizoram chhung awm chu huam vek dawn a nih chuan sorkar kut pawh a chak lehzual a tulin ka ring tih kha kan sawi duh a ni. Section paruk atanga sawmah khan High Level Committee chungchang kha a rawn sawi a, District level te, State level a ni emaw Committee peng hrang hrang a awm a, thurawn ang deuha kan Home Minister a changtute pawn an hriat chhunzawm a kan duh chu rawn inziakah khan NGO Social activist ho te, Charles Walker te khan rawn tarlang lian viau a, local level leh khami hrang hrangah khan a theih hram chuan hengah hian kan technical mi, environmental expert te, Pollution Control Board lampang te, tin health professional lama thawktu te pawh a committee district level leh local level ah pawh hman tangkai tur an awm chuan khang ang chi kan expert te kha tel thei se a tha in ka ring a. Tin, legal expert te pawh hi an awm tel ngaihna chang a thlen a, kan han ti tak tak anga dan kan siam a, kan enforce dawn chuan legal knowledge te kan mamawh avangin legal expert te pawh hengah hian ngaih pawimawh tel theih ni se tiin kan sawi duh bawk a ni. Pu Speaker, Section 11 leh 15 kan en khan Section 11 khan mi ka rilru hi zawhna lianpui min siam sak a. Section 11 ah khan naupang kum 12 hnuai lamin dan a bawhchhiat chuan a aiah a chhungte thla thum tan tir leh cheng singa chawi tir tih a awm a. Naupang kum 12 hnuai lamin dan a bawhchhiat chuan a chhungte tan tir. A chhungte chawi tir han tih kha hei hi India dan hmun danga kan hmanah hian naupangin mi engemaw thilah mi lo ti palhin pawi sawiin mite lo kap palh ta se emaw a pa ten tan tir ngawt ngai em ni le? He dan hi enge ni aw kan changtu Minister khan min han hrilhfiah sak se langin Section 11 na kum 12 hnuai lam te dan bawhchhiat a, a chhungte thla thum tan tir leh cheng singa chawi tir tih kha a dik em aw ka ti a. Chutih rual chuan Section 12 a Public Servant te hetianga sorkarin dan tha taka siam a Public Servant te an lo ti lui leh chuan hremna dah a kha chu a tha khawp mai ka ti a, khalai te kha kan sawi tel a nih chu. Section 18 na khan exemption kha awm a, exempt any person or class of person from all or any of the provisions tih a awm a. Kha khanin exemption pek theihna dan leh eng emaw kha a huam nge tih kha ka rilruah a awm a. Kan member thenkhat te sawi kha keipawh ka thinlungah lianpui a awm a. He Mizoram Regulations of Fireworks Bill hi tha ka tih rualin helaia exemption provision awm lai hmang hian dan tha a nih rualin kan mipuite tan chep lutuk a siam hi tha rem em? Khawvel tukverh han dak ila kum thar lo her New Year bawr vela fireworks tam lutuk mai engkim mai tunlaiah kan hmu tawh a, chuti lai chuan kan nula tlangval te an tui hal ve tawh a, chung laiah chuan helai exemption clause hmang hianin zan dar 11 leh chanve atanga zing dar 12 leh chanve inkar bawr vel te hi chu eng emaw kum hlui thlah leh kum thar lawmna laiah hi chu Mipui te helai dan hmang hian a tlem a kan ti awl te, chumi laia kan dan ina a kawh ber health section lama chak lo zawk te, mi health right kan tih te pawh kha lehlamah an chhung te pawn a lo hmun him zawk safe zawk an lo dah dan tur a hi kan ngaihtuah tel loh hi chuanin kan thangthar lo kal tur te tukverh dahna zau tawh a, hetiang lutuk a han khuahkhirh lutuk hi a tha bik a ngem le tih te in chu te chu A ka ngaih pawimawh lai kan sawi tel ni se, a thuphungah Mizoram Regulation of Fireworks Bill kan han nei thar a, hmun danga mi en tur pawh tam lo viau mai. Hetiang ang mi a dan hlui lutuk hmanga kan inhrem kan inhrem a, 10,000 zariat 10,000 zakua 86 dan tih te a eng eng emaw Explosive Act 1184 hmanga kan han inhrem te a hlui tawh lutuk a, dan thar kan han hmang thei tur hi a tha in ka hria. Chutih rual chuan a tawpna a kan sawi nawn leh duh chu inhrilhfiah ngai lai kan zawhna te tin exemption clause hmang khan tlema kan khawhawi han tih zau hret a tha lawmi tih te kha kan ngen pah a ni e. Pu Speaker ka lawm e.